Le mobile banking Mizo Bank kan man thin kha update anga ya deactivate ta ka wangin Android Play Store atangin le iOS App Store download thei nom dona ti chuan deactivate ani rule khan app sakha download tangai dona chu redirect ka download nal be thei turani a ti hian go mobile banking apps kan man lu ya kha kan lu tanga update lo langa chun update ka kan click anga heta Play Store a hian Mizoram Rural Mobile Banking ti kha lo langa ta hian kan install langa chuan hi Mizo Bank ti ringot kha ni to lo Mizoram Rural Mobile Banking ti kha ani a hi Play Store atangin Android phone hangten kan download anga kan install anga ti chuan iOS chu App Store atangin kan download vele mai don ani ti chuan ti hian kan download ta a kan download zo nu hian hi ta hian hon ngal mai the ma ro chu du chuan kan back le anga apa ngai tang hian kan lut anga App Store kan download ta hian kan lut ta don ani tian kan lut ta a login na thailo wangin register here ti a khan kan type anga ti chuan ta hian mobile number benga kan mobile number kan thlun zawma kha kan chulu tang ti chuan CIF number manga login khangai dona account then ka tan CIF number in chu langlo account bo chut lan lo oma wangin bank lama kan CIF number kha kan zo angai don ani ti chuan account bua CIF number kha kan chulu tanga ta hian ti chuan a hnuaia CIF number book kha kan chulut leang kan confirm anga ti chuan a hnuai hian captcha oma laia a hnuaia inziak kha kan chulu tang helai inziak ai chu ICB JV ti ani hi lai captcha chulu na hen kan chulu tanga ti chuan a hnuaia laia tick box a hian please accept terms and condition ti kha kan tik anga ti chuan kan submit ang message kan nga kanga OTP lo thleng don ni ti chuan OTP alo thlen huna khan laia hian OTP kha kan chulut le nga chuan kan submit don ani la account number la phone number vel thu tenga ya engemaw chena khan a thu na man ro ka man te khan azek kha ati boi do mai thea en dan chin tok melo thiam sak mai don nia kan soitak ang khan mobile Mizo Bank mobile banking kan man lai kha aman thei to lo wangin athar hi manangai ta a ti chuan OTP kan chutlu nu khan registration chu kan ti fel ta a ti chuan hela hian login a kan lut to anga login a hian kan lu khan mpin chutlu tur om ta mpin om zia chu mobile banking apps a kan lu dona pinga kan login na tur pin a kha ni ama a kan man thina po kan login pin a kha nia tunma khan digitally ani thina tuna po digitally kan ti ama ro chu digitally kha thei to lo wangin digit ruk chutanga ya number digit ruk kan chulut don ani mpin mobile banking kan login na tur pin a kha number digit ruk kan chulu tanga ti chuan a hnuaia hian kha kan pin chutlu bawk a kha kan chulut non leang a hnuaia hian enter confirm 6 digit mpin ti kha ti chuan kan submit ang khati kan submit nu khan
ti pin transaction pin akha set le ngai ta a transaction pin ama khan digit li kan mang thina amar su tuna chuan digit ruk man angai to a ti pin a hi digit ruk number digit ruk akha kan mang le don ani ti pin tur hi tunma Mizo Bank ka kha chuan digit li kan mang thina tunai ro chuan digit ruk kan mangang ti chuan a hnuaiah hian kha achunga kan chhutlu number digit ruk bawk a kha kan chhulut le don ani ti chuan kan chhulut ta a kan submit ang le kan submit zo nu khan helai hian kan submit anga ti chuan OTP kan ngak leng OTP kha number digit li kha message in ron thleng le dona kha OTP lo thleng kha message a kan enanga number digit li kha ti chuan helai a chhutlu na tur han kan chhulut lenga heng hi kan soilok anga kan thian te po kan ti sak ve don nia ole ta hian OTP ron thleng kha kan chhulut anga ti chuan kan submit ang ole tia kan submit nu hian ti hian a lo lang ta a helai a hian kan fill up nge tur zawna a awma heng zawna hian du a thlan theia kan du ber kha kan thlang anga ti chuan ta hian chu kan zawna chu zawna awmsa chu kan chhang dawn ani a hnuai khan chhanna tur box a kha awm zela ta khan a chunga zawna kan duh ber kan select nu khan a hnuaiah khan a chhanna kan ziak zel dawn ani ka thlan anga kha in thlang duh ve kher lo mai theia in duh a piang kha in thlang theia khalai zawna kha chu a chhanna pawh kha in duh a piang kha in chhang mai thei ani tih kha kan sei duh a helai ah hi chuan duh duh kha a hman theia ke pawhin ti hian kan chhuluta a question a kha sei tak ang khan ka chhan ang kher ka select ang kher a kha tih ve kher tur tihna ani chuang lo ania nangmah nin in duh zawng in hriat reng theih tur a kha in thlang mai dawn nia ole ti chuan kan thlan zawh hnu kan submit a ti hian MPIN le ti pin a chu kan set fel ta a ti chuan tunah chuan mobile banking chu hman theih turin a awm dawn a login ah kan lut anga ti chuan kan login hnu chuan ti hian a lo lang ta a hetah hian nichina kan select ti pin MPIN hmang khan kan lut dawn ani ole kan lut ta a ti hian transaction chi hrang hrang khawih thei awma statement te pawh ni seng ti chuan pawisa thon te pawh a hma mobile banking kan tih a kan tih thei ang zawng zawng a kha kan ti leh thei dawn a chu bakah heta in thil thar engemaw a hma tel lo te pawh a awm anga heng te pawh hi an rawn dah thar a video dawn leh ah te kan ngai chang anga rawn sawi leh kan tum dawn a ti chuan subscribe channel la subscribe lo te khan khawih takin lo subscribe panga ti chuan notification bell a kha in hnet anga all a in dah vek dawn nia video tha tak tak le video tharlam tak tak te kan tangkai pui thei tur ang chi te pawh rawn dah zel kan tuma chung te chu kan video dah piang in lo pu ve zel theina turin notification bell kha in lo click anga all a khan in lo dah theuh dawn nia in zawai chunga khalo me